Tukin LPS chhungkaw maicham thlirtute inzavaiin Isua Krista hmingin chibai ule. Tukinah hian Psalm 14 atangin Pathian pawlna kan nei ho dawn a, Psalm 14 na i lo ngaithla ang. Chang khat atang hian kan chhiar ange. Mi a chuan a rilruin Pathian reng a awm lo a ti a, an chhe zova thil tenawm tak an ti a, tumah thil tha ti reng an awm lo. Hrethiam a, Pathian zawng reng reng an awm emaw tiin Lalpa chuan van atangin mihring fate hi a zuk en a, a ni lo lamah an peng ta vek a, bawlhhlawh takin an lo awm ta hlawm a, tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Helai thleng hi kan chhiar ang a, hei hi mihring kan nihna dinhmun dik tak tarlanna a ni a, thenkhat chuan hei Pathian a awm lo tia han sawi te, tunhnai Facebook hei kan social network lar takah pawh hianin Pathian awm ring lo group tih Mizo zinga mi ngei te atheist kan tih ho te pawn lo awm ta hial a, a rapthlak hle mai a, chu chu Bible in a mi a a tih chu a ni a, khang mi a khanin Pathian a awm lo, Pathian reng a awm lo an lo ti thin a ni. Keini ringtu ni lo, keini ringtu ni lo zawk heta ringlotu kan tih milem betute zawk pawhin Pathian siamtu awm a nih an ring a, chuvang chuan milem te an bia a, ni te, thla te, thing te, bawng a ran khatiang te an bia a ni. Chu chuanin anmahniah khan siamtu Pathian anmahni ai chungnung thil ti thei kha kha an hria a, a awm a ni tih rinna hriatna an nei vangin an zawng a, chutiang chuan an bia a ni. Chutih laia keini Kristian tia inchhal Mizo zinga mi ngei atanga Pathian awm ring lo, atheist, kan tih ho te kan lo chhuak ta mai te hi a rapthlak hle ka hria a. Kha kha tukinah hianin ngaihtuahna lo hmang ila, heng thil siam zawng zawng kan vela thing tlang mau engkim a tui finriat heng zawng zawng hian siamtu a nei a ni tih hi kan hriat a ngai a, keini hi min siam bawk a, awm lo atangin awmah min din a, engtin nge a rawn chhuah mai tak ang siamtu awm lo sela, chuvang chuan thil siam zawng zawng te hian siamtu Pathian a awm a ni tih hi a lantir a ni. Chu chu chuvang chuanin Pathian hi a nunga a awm a ni tih hi tukinah hian kan hriat nawn leh pawimawh hle a ni. Tichuan tumah thil tha tih an awm lo tih te, thil thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo tih tein Pathian thu hian min hrilh tawp tawp a. Keimahni hianin enge thil tha lo ti ve thin mah ila Pathian mithmuh maw Pathian standard ah kha chuanin He mihring atanga felna thil tha rawn chhuak ve thin te hi engmah lo mai a lo ni thin a ni. Chuvang chuan Krista nun kan sawi leh thin kha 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 pawimawh a, Krista ka felna, Krista ka thianghlimna, Krista ka nunna, Krista ka engkim tia Krista nun neitu kan nihna, nun tawmpuitu kan nihna kha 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 kan hriat chian nawn leh kha a pawimawh hle a ni tih tukinah hian han hre nawn leh ila. Tichuan, hemi thil tha ti tumah kan awm lo vang tak hian ih min Pathian chuan keimahni min tlan turin a Fapa Lal Isua Krista min pe a ni. Keini misual zingah inchhandam thei, min tlan thei tumah an awm lo, kan awm lo vangin min chhandam turin a ni hi a lo kal a ni. Chuvang chuan ih. Kan in enna darthlalang atan chuan kan sawi thin ang khan Bible Pathian thu kan hman a, Pathian Lal Isua Krista hi kan in enna tur a ni tih kan hriat a ngai a. Mihringah chuan a ni pawh, a ni pawh, a ni pawh tih tur kan awm vek a ni. Chuvangin ih tumah thil tha ti famkim, mi fel famkim kan awm lo vangin mi thianghlim, mi fel famkim Lal Isua Krista kha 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 kan la leh chhan damtu a kan pawm a, a nun kan tawmpui a, ama duh dan anga nung tura, amah ang deuh deuh tura ih a hnen kan pan a, siam thar a kan awm zel kha a pawimawh hle ni tih tukinah hian kan hriat nawn leh a ngai a ni. Tichuan tukina he chhungkaw maicham lo entute, A bik takin ih nupa kara harsatna nei te, unau inkara harsatna nei te, thenawm khawveng chhungkhat laina leh thian inkara harsatna nei te in awm a nih chuan heng relationship inlaichinna ih hemi hi ih a pawimawh si a. Chuvang chuan ih hemi bik atan hianin ih tlawmna nena Pathian hma a lo kun a, a tul chuan ngaihdam te pawh lo dil turin kan han ngen cheu a ni. Ngaihdam dil te hi Mizo ah bik phei chuan tawngka ngei a han dil phei chu harsa kan ti thin a, ka thiam. thiam lo a ni han tih te hi kan in express kan sawi chhuak eng nge eng ti lang vak chi kan nih loh vang hian kan mizia hi nimahsela ih a tul a nih phawt chuan tlawm hreh lo a ngaihdam dil a he inlaichinna te pawh hi siam tha leh tura tan kan lak te pawh hi a pawimawh a ni tih te pawh kan hriat nawn leh kha ih a tul hle a ni. Tichuan umm tawngtaina kan hmang leh ang a, he tawngtaina kan hman chhung hian taksa rilru thlarauna ten tidamtu Lal Isua Krista in lo pan dawn nia. Hei tawngtaipui tur sms te phone call ten kan dawng chho zel a, in tan kan lo tawngtai a, damna chang te pawh in awm a ni tih kan hria a, chuvang chuan tidamtu Lal Isua Krista hi niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangngai reng a, a thil tih theihna a pangngai reng a, a hnen i pan phawt chuan a tanpui dawn a, a tidam dawn che ni tih i lo hre leh dawn nia. Hei tawngtaina i lo hmang ang u. Aw Lalpa, kan Pathian nung min hmangaihtu, tunah hian he chhungkaw maicham hun lo hmangtute tan ka rawn dil sak a. Lalpa, a lama an lamah bante pharin rinna in ram kan rawn la a ni. An taksa natna zawng zawngah te hian Lal Isua Krista vuakna vualte a tihdamna chu lo thleng leh sela, an rilru an thinlung hliamah te thlamuanna rawn thleng sela, an thlarau nun pawh nangin lo siam thar la, Lalpa, mal lo sawm ang che. Midang nena inlaichinna, inrem lohna te, Lalpa harsatna hrang hrang nei te, nangman remna rawn thlen la, inhmangaihna, inngaihdam tawnna, indawh tawnna, inhriatthiamna te Lalpa nangin a tharin rawn thlen la, tlawmna nena Lalpa midang nena inkar, inlaichinna te siam tha thei turin lo tanpui ang che, Thlarau Thianghlim nangin hna lo thawk ang che, Lal Isua Krista ropuina turin chung chu lawm thusawi chungin kan rawn dil e. Amen. Le i hei phone number kan tarlang thin a, heng kan tarlanah hian taksa rilru thlarau natna nei te leh tawngtai pui tur mamawh te hria te piangin in rawn thlen zel anga kan lo tawngtai zel dawn nia. Lalpan inzavain malsawm cheu rawh se.